tharawin puanna kanom samvak lo wangin ina ka oma ka chung te ro na tokin an chuak vekani boruak in thla hian ritlang khosikhi kanei thei em maya tuntuma po hian bet em ni si lovin nuam samvak lovin ka oma chuna ka mu chu meche o chaw tak hian min puiro aron tia a o kha aring lo na a rechiang viau mai ka thong hala kongka ka honga engma mu tur om si lova makkati le mai kanin bulvel ka engkuala engma mu kanei tak si lova chuan in chunga chuan kalut le a karila tram dewa riau maya thingpui te kalum hala thingpui ka in lai chuan o ka riat buk khan min pui ro aron tile a kabul loka hian ni in ka hria ka phuna salu duk chuan ka thingpui in lai po ka hak pha hial nge ani ka om po an huam chi to lo kabula hian om ve an om hian ka hria ma se engma ka mu chuang si lo tunge min ron bia engwanga min ron bia nge ani yang ti te ka ngai tu a ola kha a chang mel phian mai le ngala chunulama chuan ka khosik te aron om le a dam do te in kamule ta kam hil chu mumang ka ne ya me che pakat hian min lo bia a o chu ka riat nu hi ang ka ti kher mai a mela chu ka mu thei reng si lova nula nei tling ta ka ni ti ro ka hre thei min pui ro i pui ka ngai ni alon ti le a ka har lol mai ama a ka hret ang chi a kha ni ka ngai a tha thei to tho lo thil tha lo thleng tur a om ani ka ring to a ka chung te po an lo ho to a ka dam do in min chok ka wange ni ke po ka dam viau mai chuna ka thil rit te chu ka pa ne na ka hrila ani la chuan i tak sa chak lo wang ani chu ati maya ka tak sa chak lo wang mai ani lo ti chu ka chiang viau mai ma se engma ka soi zui du ta lem lova zana ka mu chu mutto ka lo mu hi lo ka khuma chuan ron mu ve anom tlat mai ka in leta ka han en chu voina ka mu manga mei chia ka mu kha ni a melero ka mu chiang lo na a thom noin bel kha ai nang chia ni zang tha zong hian lo mu a mel kha ka in chiangam lo ani ber ka hlau lu tuk chu ka chingam to lo ka lam hoin aron in leta chiang zet mai hian min ron en ta a nula mai fang thata ka ni ti chu ka hria ka mel hriat nu ang riau hian ka hria ma se ka hre chuak zo bok si lo a thim bok si a chiang takhan ka mu thei bik lo wani tunge ini ka ti tuara ka hlau lu tuk chuan ka en ngam to lo ka mit ka chinga ka har le chuan ka chung te chuan min lo thut bial lai laya an lo mang ang hle mai le ngala thilom zia min zo chuan ka mang that vak lo uwang ani thu in ka chang maya ka thil mu te soila an oi ka rin vak lo wang ani ber mai atu ka chuan ka nu nen ina kan oma thut thlenga ka muwa ka nu chuan dora a kal lok tur thu a soi nu chuan a chuak zui ngala a nu rei vak lo chuan badum lama hian thom ka hria a tui her hori ka hre boka ka nu lo ho to emuti in ngai that lo na po ka nei lem lo chuti lai chuan kongka chu aron in honga ka nu chu alo luta a makti mel de uian ka lo ena iron ho dai toy mo ka tia badroom om so tunge ka tia makti mel de chuan min ena badroom lama chuan a pheya ka zui ve ngala badroom kan va thleng chu tui po chu alo la in her ho renga ka ofa makati chu soimai tur po hi ka shero badroom atangin kan chuak fel che tia chuan badroom chu lama chuan mei che trapri in suit fe ri hi arnom le a kanu po chuan a hreve nge ani ka honga ka valu le a are le mak loisi kanu po chuan mak ati ve viau mai khuwa alumang reng viau maya ka khuwa sik to chuang la ve ti in chuna chuan ka in bual ta
ka in bual zo chu roma ka luta cream te ka in noya ka sam te chu ka toi thok thoka ka kal le maya khuma chuan ka thua dar thalang lam ka ven chu ka mei che mu bok kha dar thalang a chuan ka va mu a min lo en reng le ngala ka phuna sa le mai chun enga kan mu chiang chu kan kom chak le rol pasalo tia an soi ngei kha alo ni a in thla run mel tak le chau mel tak hian min puiro aron ti tham le riang maya ti buareng che hi ka du lo min puila ka du ani aron tia ka lau lu tuk chu ka khur dar thei ani ka in ti huai lo ya o khur lak chung chuan eng tin nge ka puyang che soiro ka tia en po ka en rengam lo ka mi chu ka la son le ngala ka mi te chu vai de rum hian ka hre hiar ani chuat bi rana ka thut lai chuan min ron bele a heti hian min hrilta a kanu khi kanu son ani a kanu hian kumret kalta khan min boral sana kapa hian ni kum hasa khan tuna kanu hi anei le a ani ne atanga thani thathum chung ver kha chu min duat ema ma se anuwa kha chuan fang po hian min en tolo ani ber mai min ti du da ema do chi rang te hian min pu a kapa la hi abum kwal ne boxia kapa po hian kut min thak pha fo ani ti in lung chede tak o hian aron suita a kapa hre lo hian ngai zong te ania tum khat kapa na thila azin lan hian a bial pa nen chuan kan ina nom dun lai hi kamua chumi tum chuan a bial pa nen chuan min soisa kan huan thlang khala min payani atita a tuna hian karuang po chu kham noya hian alom rengani atita maya kanu chuan kapa bula chuan pasal mangin min soya kapa thin rim chuan zon po zon min tum lo shim ani thudik hi kapa hian hria se kadua karuang po hi la chuak se kadu ani ti in asuita a atong chu are tak wang nuwa chuan kan hoi chuaka dar thalong lam kan hoi chu alo om to lo makati em maya kom chak ban he na soila dot alo ni chuan aza thak don sia han fi amasak donin ruang an paina an huan om na po chu ka hre chuang bok si lo ka om dan chu hre om ka ti le mai thudik alo ni lau chuan min hril tu tharau kha aza om ka ti ve bok si ka mangang tak zet do ni chutia eng ma tilova kar khat zet ka om le nu chuan zan khat chu ka khuma hian ron mu ve hi an om le ta a kan nung zang te chu a hin ngal veka ka phu chiang kher mai chuta ka in leta le lam kan hoi chu kan kom chak le ro chuan mino en reng maya kamul ur thei ani chuta mit khap mi alo hian min en reng maya min pui thei do lo bem ni enga nge thei lo tur si in ka puyang chei ti in thin rim mel em hian min ena ka hlau kher mai ka pui don che lom hun tlem kalama mo mai ani ti in ka chang ta a chutia ka chan ta ka chuan a thota a thopa chuan man mu angai ti chau soile in a bole ta dai mai ani atu ka chuan kan kom chak pa parama chu ka murem chang ta lau maya zo thani hi pasal mani lo thani katit top maya min mel rum nge mai enge thilom zia engtin nge chu tiang te hria te in min zota ka thil ton te chu ka hril ta vek maya ka hril ngam lo chia a ruang an paina hi fiam ha sak phot lo chuan ka hril ngam lo chia in huan omna ka hrebok si lo chutia kar khat lai ka om le ta ka chuan nizan khan miron tlo le a man mo tura min ti awangin fiam ha salawin ka hril top mai che ni hi ka tia apa po chuan kamu manga hian zo te hian min befowa voitam tak kamu to ani ithil soi hi dikpo dik mai thei voi na va en fia turani chu ti in min chang ta a himini hian min som angin kawakal pui ve a an huan mong kham noya chuan ruang che to takhi kan va muta ni a ruang kanan lom chu a hriom kher mai a rim che to sia
a melen khan tunge ti po a riat thei to lo shrim ani tunang boro kholum laya kar khat zet mai mi thi ruang lo om tol ka chu chiat po kha a hun ve to viau ani aruang kan lom lai te chuan kan vela hian engemaw hian min kual thur renga a chang phei chuan min ron thu thuak le tu hi a om thina kan thlang dewa chuan mei chelung che taka tap in su fe ri te chu aron om le thina mong azadu kher mai purama chu ari ru ana kher mai ruang ina kan ken nu re lo te a chuan police te po an lon thleng ve ngala anu pui laule mang mel kha in thup viau ma se ke chuan ka hai mia lo ani purama chuan anu pui le police te bula chuan ka thil mu le hriat te soiturin min tiang chuan ka soita veka anu pui po chu atira chuan han tang viau ma se ka thil mu zong le vo in aruang kan mu thlenga ka thil ton te kan han soi chuan a tangam tabik lova police in an han dopa a in puang fai ta lenga a bial pa nen chuan thua tha thu buai nei in police tam chuan an la ta ngalani himini atang hian zo thani thla po a hadam ta niang voi khat ma ka mu le ta lo ani